Ka hmuh lai chauh a in awm a, bawlhhlawh in lo paih leh chu ka hnek reng zeu. E ek a mi? E ek a mi hei hi? Awle thlir tu te, vai tunah hian airport road ah kan awm mek a hei, waiting shed ah kan awm a ni. Hei hi waiting shed naran a ni lo a. Pu Vana pawn a lo tih chhuah kha a nia, hei in hmuh ang hian airport road khualzin ho rawn kalna a ni ta a ni khilai lawkah khian airport a awm a, hei hi ni hemi waiting shed hi bal em em mai a ni kan en chiang tak tak ang a kan ti fai dawn hei hi a rapthlak asin a rapthlak asin zu in nan te chawlh nan te an hmang a ti hian khu khulai khu in hmu ang a. Chuai thlam khu Pu Duhawma thlam kha a nih khu lar deuh kha maw mnf ho inbeih nan an hman hrep kha a ni ta lei vung peih ta maw chuan hei zun in te hi eeee tawp zi he tawp zi hei tih khu nia hei only pink pussy te te hei lai helai lo kal teh lo kal teh lo kal teh lai hei hmeichhe thil lem te a buaithlak asin mizo hi chu aww hei esu dika ek lem te a chuan hei helaiah te hian la kal deuh a rapthlak zia hi a awm a dise te bala balh dan hi pu liana e pu liana e mama mama min duh buang e hei do not fuck here tih te a rapthlak. You're not addicted, you're just a pussy hei chauh teh you're not addicted, you're just a pussy tih te maw chuan khawi lamah hian a bal zual lai e hei bala tih te lo inziak a ni helai te hi hei helai hi an lo hal ve tawh thin a ni ngeiin a lang a hei aaa rapthlak rapthlak zia hi hei hi airport atanga khualzin kan neih zawng zawng rawn pal tlang ngei ngei a nia hei pal tlang loin a kal theih loh a Aizawl pui lutuk pui lutuk a bal a ni tunah hian kan tifai tan dawn a ni umm awle awle nang kha le ka lo pawt chat lawk ang che i en ve reng tawh mahse subscribe na chang i hre ngai lo har rawh awle. Subscribe nghal rawh tunah. Tifai dawn ni kan chhar fai dawn. Heng kan hmun pawimawh te hi maw vai ho ta te a ni lova khung kuki ho te khuanin min rawn tihfai sak dawn lova keimahni hian kan tihfai ngai a ni hei heng te hi rapthlak zia bur tam a tam zia a mawi bur bawk maw a mawi bur a mawi zunah mizo kan uai an tih kha an ti fai miah miah dawn a ni ti hian a rapthlak asin hei bur hi sikret nena teuh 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 rapthlak rapthlak si hi hei sting bur te a intifai phawt ila chuan a chhung te kan lut ang a. An ti fai zel ang a umm ti hian a rei dawn lutuk. Chuan hei a bathlar lai vel a kawt lai vel kha chu tin ka zo a hei bawlhhlawh hi ke zinga bawr vel. Ka chhar der mai ni chuan lo ka rawh le tihian a chhung lam kan bei leh ang ei ai ai rapthlak ve chhung chu chhung chu maw hengte hi hei zu inna zu inna dispo maw. Zu in ho hi in hnawk sak khawp mai zu in zawng zawng tih vek chu a ni bik lo ang a mahse zu in na hmanrua tam lawt lak zel hian kan peih fai dawn a ni heng te hi lo en tu zawng zawng te kha in in vaiin he waiting shed hi i vawng fai ang u lo ti bal tawh suh. Hei i hmu ang maw a turu dan turu dan hi tinge an zu in pawh an in tui ami mawni le ka ti hial a rapthlak dan em em hi ka tlin lo ui rapthlak lutuk a uih si rim chhe si bal si zu rui ho hian hnar a ping a mawni helai awm ho hian an hnar a ping a mawni. Ka ngaih ka rilru ka ngaihtuah chu zu hi kan khap rem thei lo a sorkar hian zu inna tur hmun hi siam se maw tha deuh. Zu inna tur bik zu in ho fuan khawmna tur hmun hi siam rawh se. Kan khap a zu in ho khap ve kan tumna lamah zu in lohna hmun turah an inphah a. System fel fai tak kan mamawh a ni Mizoram hian chu chu ka sawi dun a ni ang char char mai aw fal bawk a kan bawlhhlawh bawm ken hi a lian viau maw ka ti a te dawn khawp mai daih dawn lo tawp mai tih ang chuan. A chhung hi chu hei kan tifai thawkhat viau in ka hria hei bal tawp hnuk hnuk lutuk kha nia tirah chuan hei ti chuan a zia ta zaih mai. Umm a zia ta zaih mai. A thlang lampang a nia hi hmuh awlsam zawk a nia hi hei a turu em em a ni hei buah hei darthlalang keh nen ti hian zu in na nen eeee a rei ar a rei ar an tawp kawi thei lo Pu Vana khan a lo vei hi a awm reng a ni ka ti tawp mai a ni chuan heng hi kan khawih leh tak tak dawn a ni. Hei bawlhhlawh bawm te chu a lo awm ve a hming chuanin eee a dawl lo nasa rap thlak rap thlak ka na keimah hi ka na tawp a bal lutuk hi maw umm. Umm tikhan heng lai bawr vel chu a fai thawk khatin ka hria tih hmaih ve chu chu a bawlhhlawh tam lutuk a chhar chhar kim pawh i harsa a hei eeee kan fimkhur a ngai nen teh mizo hi kan fashion a changkang viau a kan bawlhhlawh peih duh dan hi maw kan za vai kan ni kan rapthlak lutuk. Changkang lo lutuk a hei darthlalang keh them nen kan ni neih nuaih mai a ni chuan a chhak lamah hian bal deuh a lo awm a a chhak lampang hi kan thu dawn a ni a kawl ula ti hian an kal zel ang hei chhungte pawh a fai tawh a hmun phiah kan lo keng lo tlat mai maw kan vawikhat chet na nia thil tih hmeh kan nei nual mai a a lehpekah chuan kan thiam tawh ang hei. A rap a rap thlak ta siam hian bur ringawt te hi ai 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 a rap thlak a ni buaithlak deuh chu a ke ah bawlhhlawh dan tur hi kan lo keng tlem lutuk a hei bag pahnih chiah a awm a min daih dawn lo niin a lang tlat mai a khawi ah kan dah khawm mai chu ngaih ngaih mai hmel khua a la ve tawh bawk si a tihian hei. Tihian thosi tam khawp mai zun inchhung hi tawp em em mai a kan tifai leh bawk dawn a ni zun inchhung hi maw tihian eee maimawm ril nen hei pawi khawp mai kan duat mahse maimawm ril pawh hi kan pe ngai hei zu thli ek thli kan khawih nawk nawk mai ngai a ni. Heng te hi hei helai pawh hi inhmuh ang hian kan ti fai thawk khat chu nia hei neuh neuh hi chu chhar hlei thei loh inphum ania tih ngaihna a awm thlawt lo a ni heng hi chu eee khai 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 zu um tam a tam zia chu maw hei chuan maw helamah hian zun in bawk hi ti lei la maw rapthlak lutuk rapthlak lutuk bawlhhlawh bawlhhlawh. Dumping ground amaw kan ti tawh helai hi maw dumping ground a ni lo. Khualzin te pawh an chawl duh a bal lutuk a maw sorkar in duhsak takin min siam a ni mipui te chawlh nan an ti a keini heti mai mai hian pawi em mai hmm hei heng te hi tam zia maw hei bawlhhlawh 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 i bawlhhlawh paih dan a i mi zial ang an tih kha chu lo dik khawp mai hei. Tiang anga paih chin hi chu zu in ti ila sawi sual lo ang zu in na zu in na bungrua tam ber zu um leh a sehhmeh kawr umm hei heng te hi zu um kan hmuh chhuah te a ni a tam lutuk tam lutuk a mawi a mawi ringawt pawh kan hung seng lo kan dah tawp bag ah umm kan zu in dan hi kan la changkang tawk lo tih hmuh theih a hei kan peih mai mai maw heng te hi kan zu in dan hi changkang taka kan inthiam a ngai tlat mai kan inna hmun ti bal lo zawnga zu kan in hi ngai tawhin ka hria a ruih thiam te kan mamawh tawh chuvang chuan i vawng fai ang u tia kan bawlhhlawh bawm pakhat chu a khat ti tih ta a a bawlhhlawh inphum a tam a a inphum hi chu a lang lo hi chu bang hian a lang ho kan ti fai ang pui lutuk hei darthlalang zum keh maw an han vawm keh ngei bawk a ti hian nge an hal keh zawk a hal chuan lo hal ve tawh thin a ti fai chu an awm tawh a ni hmm hian hei ka chawi zo lo chawi pawh lian tak a ni lian tak hei hetah hian kan dah dawn a ni hei pawh tih hmaih kan lo la nei. Hmun phiah te kan siam a kan phiat fai ang tin deuh ah tihian hei lai te darthlalang keh a awm a darthlalang te an han vawm keh kher a tihian hei tangkai lo tul lo lutuk hlauhawm lutuk maw. Christmas te an ni chho dawn anga maw kan chawl leh duh dawn lai hi mi hi kan awm reng zan zan rei thleng in helai pawh district ah hian mi an awm thin kan hmang nasa mahse kan ti bal em em mai si a heng hi chu insiam that deuh chu ngai a ni. Hei hi a lang lo lai khualzin in an hmu thei lova mahse dumping ground ang deuh thawina a a tawp tawh a nih chu hemi chiah bag kan nei tawh a khual a sia e tinge kan tih dawn a ni hei kan hmun khatah kan chhep khawp dawn nge tih te ka ngaihtuah a ni tam khawp mai hei tihian hei chu thing hi chu tawih thei a nia kan paih ang tihian pawh e thir chhia duh tan pawh i thir chhia zawn teuh e ek ami e ek ami hei hi ni lo vai ho tir chhoh chi a ni thir chhia tam tila bum ila maw hian time um tawk heti khan time Chuan a chhar a ka chhar thei chin chu hei heng lai bal lutuk mai kha hei ding ka zo fel faiin ka hria chuan hei helai hi inhmung a a hnuai chiah hi hnim khuan a hle lei angin a lang a mahse kham a nia a kal ngam lutuk chi dawn lo a mahse ka thei ang ang khu ka zu chhar ang a a bak chu ka dah tawp dawn a ni chhan chu tlak ka hlau ve tho a ni. Tifai lawk tunah pawh hian ka tla tep a a chhar theih lo ni lai chu a hnuai khu tlak thlak nghal a ni mai a maw kan ti fai vak lo mai ang hei chu i en liam mai ang u aw insawisel awi loh hlawh ka nei bawk si ale. Tam a tam zi hi maw hei heng te hi. Heti zawng hi ni hei bag khat hei bag eng te maw tam khawp mai khat hnih thum li bag li khat vek chuan le hei helai a kawt zawl te kan ti fai a ti hian dawn la rawh lai lai hi khu in hmu a hei helai te hei hnim ah hnah thel leh khatiang tawp zawng zawng mai ek thli khak zun zawng zawng kha ti hian kan tih fai sak cheu a nia helaiah hian zan dar 12 thleng te chawl an awm thin a nuam an ti lutuk a ni chuan ka hmuh lai chauh a in awm a bawlhhlawh in lo paih leh chu ka hnek reng zeu la hei le. Hei a chhungte kha an ti lang teh le a khati khan hei chuan he lampang hi lampang te pawhin hnahthel chu ka dah khawm avang khan hnahthel a awm deuh a hei neuh neuh hi chu a awm mahse hei hi chhar hleih thei a ni lo a han chhar dawng khan a tawih tlat mai a khan a tih chuan hei helam pawh hei chhungte hei tifai vek ta chuan helam hi lo ti lang rawh le hei dumping ground ang mai a bal kha hei khan tifai ta vek mai nih chu ka va han sual tak em chuan khulai khaw chu inhriat angin kham a nia zuk din chi pawh a ni lo kan ka thla nghal ni mai hnim hnim buk chhawl ina tih khah mai mai nia kal ngam a ni lo chuvang chuan lo peih tawh miah su in peih leh anih chuan kan inhal hlum ang bawlhhlawh halna zingah aw chuan hei glove hi sawm ngam a na ka lei ania kan pawh kan peih nghal dawn khati zawng kha vawiin a kan thir theih ni mai rawh se aw mang tha vek ule lo subscribe ang cheu.